karil tramim wangin uihian min ngai naga ti to kan office a hian ui te hian on lenga mi chitin chitang nam tin reng te hian on leng thina e chuan office kan thlen hianin ama sabera chuanin thingpui kan in te phota ti chuan hna kan thoka office bana chuanin chumini chuanin lu kawa me tira kalu buk to em wangin kawa me tira kan met zo chu kalu chu me zo in alo om ta lo moi to em kain me phianin ka hria ka lom theil duka ti chuanin kanril tramim wangin ka thian pan en open hands restaurant ta pulau kan veya atui ang renga maro chu an cho hi thlum kher zela ti chuanin zana thlipui le ro pui ron tle tak mai chu tukver kan ei si lowa tukver chu kan ya ma se akhar theilowa jong kanril tramim wangin dora cho kan veya ti chuanin thingpui sente ka ina bana chuanin tlangkar atang chuanin thla chu ron eng phedeu ruai no chuan jing kan thlen hianin thingpui kan in ma sabera na tho ma in jong hei hi tura lui puania furlai ni wangin ron lian na sa khop maya dobasi para post office kan zuk lenga ta chuan kan thian no pakati thoka ano mangrenga e abeng cheng lova ti chuan ka thian pan kamungai chong lo ka khum hi nei me ro tia min pe a ka lo leng ka tia ka leya don ka lir pheya ei chuata mut chu din hunan hiam mai ka tia ka mut mun jo ka ti sang ta nuam angreng thak te ti chuanin bur ka zu lei chawa bura chuanin enge mun masala te ka da he pa hi office a thing pe ron zuar thina kholai po hen min huna piang hanin min siam sanghal ngot zela in lo thei lovin min siam ade chuanin kor halovin karil tram wangin chote ka ya lumbok sia ei tura kholai nia zana po hianin athim ti chun ka karena cheta wangin electrician ka kawa an rui amaro chu an thiam mio wangin an siam thata thowa kanril tram wangin office a chuan enge mani kan eide orenga megi te sweet te chuanin hei ka chuar hi a ho angreng ka tia a phana hianin vinyl kan belang ka tia chuan ka seng chuak veka thilom zong te chu enge mani ka da khola u jeni si certificate te po hi alo moi ve tak nan ka tia moi ta ka tar theina nin me vinyl sticker chu ka pha a thang rem khon ma sabera dalanga e dal chuin chhumanga chomhein chananga terin chong lumang ti chuanin in chome chante tomato engi lo te chu in thlakanga in chok in chonga chuan in cho zo chuan in hei hin thlakanga tlem te chumi zo chuan hemi hin thlak lenga tlem te chung zong zo chuan hin thlak lenga tlem te chuan chung in thlak te chu in cho polin chok in chonga lo in cho pol zo vek nuwa chuan in dal siam tur chuan dal tlem in thlanga dhania tlem in payanga chuan in alo tui te mai bu po chome arin the e chuan in ka keyboard chu lo bal toima wang ka vacuum cleaner lei thar chuan in kan hol tak maya alo balang reng khop ma su ka ngai don ni ka tia ka keyboard key ho chu ka suwa a fai du phian mai sar fa ka chia ka chok chang ka phoro le a yon vai thing pui dora vai thing pui ka vai na vai open vai thing pui hen lo ngai na vai thing pui ni tin shalo nge mon ka tia chuanin atuk vera a vot e mai ka tia hei chu sitting room lamania parda kan zar teng ka tia a pipe tur te ka zukleya ti chuan ka che boy ang reng khop mai kor halo pon kor chu ha phei lang chuan ka wan che boy don te reng em ka tia an perek te ka eng a huk te chu kan kil te chuan in parda chu ka zar join lo am ta ka lom theil du ni ti chuan diwali te lo nei to wangin ka leison lova ka va envel mai maya chuan in arsakan ka veleya so me hi ka siam pe lo thina ki ka tang nge lo siam tlan megi trong thấy ma trong hei puyania sang valfel em megi dor hung don van lian ani don emoni tui mel to ve wai poi le thak na nge rim tui to sin le butter wow thak don mi avain mi chu tia megi le wai siam thiam em puya chona siam za huna chuanin ko than in khom bang chuanin kan eya kan kil howa tui khop me so lai chon nge moni lo phumur mur disi pa ka chuanin kan rep lok ang kan in kom engkim kan mu kan lom atlak ka lo awang ka dom mangai na wanga achung te kyang ka tlom ka chwa do na pianga kalpui tur ka som ka che over do min lo in ani alom indu na in aken atui ka mangral thin fo atan ka pen engkimitan ka chan ing katan I huam kan ne in ria thiam na
mangai par kan tla na boite in mangai na tuar chel na leng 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 lunga leng e mai seng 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 ril ru ka seng khoya chuan ta che imo leng hey sachik khoi lai ngo mo sachik ki Diwali in hai to ka ti kha andil tramem wangin Diwali kon che te chukan zo ena chon so lai nu so a vlog ka ti amuk bang nge an food vlog ka ti nge ni so a rokin kala amale main la ka pa lo mani a ho de to mo ka te battery hi jana voi khat tung kha chu lo bo wa kamin zo chong ka chona thar kan le ya zan tin hi battery hi ka kan khai ho a tu a kan ba da le thina ka pa online hi ka pa oma wangin bong sa kan ya ge bong sa tui hang chum hi a tui ka ti em kan e na sa thei lu tu kan ni te chuanin tiron kan pa fa chuanin enga mon chen kha chu kan amani tuna chuanin sinot khom pu ya ron chowa anu amati ve thil to kan note birthday I mean som hlo moya kan lom do kan pa fa chuan kan vakal ve note cute tak birthday lo nia eni lo he note birthday hi ni lo am midang birthday zo kan ya an fa te thau chun yanga kan vatel ve a cho tui takin kan ve a hi IB lampang ning ka ria ti chon cake te chon on chopa tongtai te han manga he no pang hi birthday tu chu chumi zo chuanin cake te chuanin bara ke chuanin ral tang ka lo clear ve kan office ni sen chuanin ka min bar ve nge om sia te lai lum lai so ka changom sia te ka te hei uram me nge nia ma se no pang birthday a phu sa bera lo tran kha ka in thlasung ve dewa patlinga pumpa wang chuan in alo in zoom ve char chara a choi lama ero chuan ka in zoom da lo va in phela so chiar nge yang me pok mos lo sin ne na a tui lu tu ne a tui je ka soi thelo ka soi lo ma yang in e ve huna in tha thiam man de chuan kan pura man kan fa ne man wang chuan in kan ho to ma yang kan te kan pa fa chuan in min wat thla wanga pa ber chuan in a hla theyang renga hei notice tho megalaya ni ma se vaira mang da hianin an omna hin kar la the mema da kar khat kal te ni thina choi in som po hianin ei lai pu ania kan biakin kota son lai pu ama bula son kan vading thina chuanin khom ba na chuanin puya pi te na chuanin thing pui te kan vain ho thina te hianin kan kom lai lai anom ve thelo to kan hei a ko rana a active chin kan ti don nge a in khom chin ka ho kan lut nga weekend min ngai na ka ti to khi weekend min se to in ka ria nge au nau pa zok ka ka chiang to lo beng abahan par tak em